Oleh chỉ bảy với cái là nên chú man zana kan kom Pi Dindini kha asan pai kan kom thal le do na man zana kan du ain audio recording halo fia che lo deuhva zana na chiang zawka ama chan chena sei te kan Ngaihthlatuna tin man zana sei rem chang lo sei man lo te po kan Ngaihthlatun bok ani oleh Pi Dindin zani la kan kom le theia kun chatak min pe van long tu kan che man zana kan sei khan ne tam ta kan lo ngai thla an bengalo ver khop maya Mizoram hun tin atangin idin hun ten lo hriat pha tin sayang khan Mizorama covid vaccine la harsatna to doctorin vaccine wanga ni tia afin fi chun kan hriat chira chuan le hmasa ber ni ha chuan chan idin hun hi engani poimo em maya chanchin te zani a het khoi min thil thal le te che Yeah. Na thonak ina la re o lawa ka o hi te min la dik lau deu ke ma tanga ka sia dan chuan ala tham dewa se a sa atiang sa tiang in se tiang thei thau ti ro afia cha ti khan o a dan bu train ka soi le mo panga ole mm mm ni som pa ni tharuk sang ni le som ni pakhat khan e yang khwa hianin o mami district ne o kan khwa hianin vaccine kala ve a chuan kan vakal te a kan umrei lawa kan la dona kan hing te ha kan se alok pira min rong kauta kan luta min chiu ma te a dam lo vel te po anin pe fel ve to ti khanin male nurse kan nei ta ni kan male nurse le health worker pakhat le fourth grade pakhat ki kabula han an omve boka an pathum chuanin ka da khanin man hei khel hankal ve zo zo te le enge ke hanmu angte tu tianga boy pui tham em mi ti lavin nerve enge nerve te hi na deu te hi omve a i enge tu tianga boy pui tham hei dam doi han engai ang ti ni chuang lavin katia ka soilo ka ni e na jing ang po ni chuang lo ta ai kai pa anga ni to chuan han ma ni min tu kan mel na thanin vaccine la ka wanga nar thalo dam ta te po hi an oma i dam pha ve nei thei sin na ro min ta ani engma poina lo mo khat ti le ni chuan lo pui lo a tha ve fin ti chu poina lo re min ta chuan kala a midang ti ang thavin da ka chan bia kan han hak ve a chuan kan da ka chan ve tlinga kan ho phei kha kan ri la trama ina e thil ha kan e zawka hian tung te hau kha chu midang hau kha chuanin an e zo to ke ma hang kala thua chuan thu kha ka tanpui dar karli ve chu ni kanin ti ho tangin ai po tun sam jok me ke dar karli le te yang po ni thaya thil kan e zo don lai tak khanin nge ka khur ni chu ke ma khamo ka khur det te ta ti khan ke velam panga tang hian ka velam panga tang hian ka kut te ke te pang king jong khai aron thang han muk me ni chuanin kan thinga kan meta avot vek buk sia kan en khan kut ho te kha hei adang var vek kisen anga han sen ho to se lo buk ta ni tu chuan thok kha ron se tran ta kan pa kha ka awa chuan ruma khan min pom theia kuma ha min muta ka kutte ke chu avotin akhong veka chuan ima haka vai ngal vek buk ani tu han tu hi tlang hal zoi zoi boka chuan min han met lai lai han kan pa che le kan no te omani amang an thak to si kan pa kha midang ka donin ke ma boy pri ka ngai buk si kan no te ti ro la ni buk si ro ka te kan boy la ta khanin kan pa pi hianin i aron pon ta ta khan lo tan pe ma tu khanin kan si la ron tan pe ya ron midan ti khan tum trai na nen ka lo bot ve to me se ka lo ka ku le ke e tak ta ha lo khong na sa to ni po khan ron se le ngal mol mala jam hawa ka vai ngal ve ka
cái tia cái pi ron ken ta cả khan in kan pa khan dam den tlan pe le tu motor ve kan boy pui nga la kanam ko peng hau ron tlan pom boka chuan kan tlan phei le ta ni dam doi ina khan chuanin o min pom lu da thok tu thơ pon min lo ngai sak thai min lo me ta ti khan enge na an tia i engma na lo ma se i cái kỳ lệ cái cuộc thi không biết cả thà amu nó sẽ lúc cái tia cái thọ sập lúc cái mà bộ cả dan tiếng anh em mà tụi con đi làm mà thế hết tia hẳn nghe đầm đội phụt thấy ngay cái phần ông itu cái giặc zo cái tia cái là hở lúc tục cái hở lúc tục cái mà thấy tụi đã toàn toàn doctor Karen plan thấy về mình luôn chiêu hay là mình luôn en ô tan thì với nhị nam mình chiêu cái tụ ingin ni kasi lawa mo sabi ko tu midang kanin na tok na kan tinita kan sa tiyan be law tay sam avoid ni na ron siyo ta kan he kakhati kasi may inge kak mui ka kapun thei law kak mui thei san kaput ka ma ai ni katak sa kong karon kong le azwala ni tu sam inge na antia kaluna katia san kati zo vele kanin kapu thei law katho halu tuk katia tan ka oma hanin kan mel na tok chuanin i aron nem ti chu ka hria chuanin kan doctor khanin nem chu nem ngai lo aron tia chuanin ka lu lam pang kha an ti kang hala chuan o ti khang kan han oma chuan kha ta ka hriat le chuan i ma khan en tin nge kom kha engma kha hi hre chuang lo aina tang kan phei lai ni lo dam do in kan thlen chu khan mo chuan ka har le chuanin ka lu hi an na lu tuka ka lu ka thuak bok tia i ngai na ka hrelo ni hei min ka tak ta kha chu azia to ta ni ta chuan mo ke ma ha ka har thapa ngai to ta chuanin na chok na nge duty te bula hang kan han soi le lu hi na ti lu tuka i luak te chuaka an han ti pok khanin thil eisa akal kan ni ti thu kha chu kan soi to thawa chuan kwa ruak deuhva kwa ruak kan tiu chuan am jiam chuang lo an tia chuan ti chuan ka tuar ta kon mut ta chuan doctor bula khanin ama in he tiang hian ko om ngai lo hring vai ma ko om ngai lo wa china kan in tiu vaccine kan la ka tang sia khanin ti kyang ko oma vaccine wang hi ani thei ngem kan tia ni lo i vaccine wang in thei le ngem vaccine wanga boy ni la chuanin da ka chan ve khanin alang to do na chu wangin ani lawang itak tak lo vel wang zo kan yang tia tang nge riru ka chu adam lawani chuanga wang khatiang om ngai lo vaccine ka lang nu khatia om ka chu pe chuan vaccine ha ka pu na ni ka pu lo thei lo ka soi chuak lo bula khana ni meya ni ai tiam zo kina ani lo wen ti mewa lo nial tang tang kai ni thil che lo zo ka chu ti riru pu khan he kan nial lo ta kan ti me chuan lam doina luna re thei chuang si lo kan pa bula khanin ho pheila in ka du zo tia chanin kan phei ta rang khanin tiang hol lo chuan ka kal thei lo ta ni ke hi ka rap ngam lawa chang le hi thosi na ron si ang te po hi ke mol pe hi chuan a che lo ta chu anat deuh lai om dan ani ta chung chu mo che thi ke che thei lo ani me na te chuan zo amu tha tupa me kan duin sang le me te ka hre thei thin si lo ni ke ma kha ni an ron me kha ka soi thyang lo hi zu met tai la tha mu na salut tu ka khanang khoi lo ka hre lo ta ni tina tan o kalu kha khami kan ho zan po khanin lamdin tang kan ho zan pun kalu hi an kan mu mang lo mi zan chuan na chok na pe ya chok thei bok si lawa chuanin tang khakang kawa min ron injection le ta na chok na bok chuanin aluna asumo chuan ka ke lampang kha chu azia khamia kham kalu aluak po ha kaluak nge chuan ti kham kan hanin enkol chhota
kar ni vel tu liam tu ang tia khanin bathroom ma kasung hi ron bo khok meya nge at ti ron bo ha aduk vek hei adum duk veka kan chat pui tu tan tin kan pa hi ka kaulu ta ka mu ti nge ni ani po kha thau thonga amak kha ti ang reng khop meya sam ngate ni danga to na bok tun jom plong lawa khami to kharon bo a sam kanin entir thau zui ta hemi kan khwa ha chuan kan doctor chuan book chuan vaccine wanga ni lawa hei kan soi lang le thau ta ni ke ma ni po chuan moin entin ha chuan tu wangin ani lo inar thalo pa ngai ni kha min tia ma te nar thalo po ni ira ma en koi nge boy pui ngai khop om chi lo kha tu na khami kala ka tang che kham boy pui ngai khop kal thela min ko om pha ta thau bok tia chuan dam dawi hi min chaw ama hian a rawn keng thla a tikhan ama tah kha kan khul ta nerve dam dawi nia chuan na chawngna te pawh min chaw tang ani tramadol te min chaw ta chuan kha kan haw phia hetlaiah khanin khat le tlem vel kha chu min en pawh ani chuan a re theih ti lawah khan aizawl ah tho mei ula min tia aizawl ah tho mei ro u hmunpui lamah specialist ah rin kalanga a tia chuan tah khanin refer lehkha kan u pakhat hi kan dil tira a khanin enge refer lehkha zia hi a buai thlak le wa yang zawng khan hi kan pa bulah khan alo sawi maw kan u chuan an lo va bia nge min chuan refer lehkha vel zia kha chu buai thlak a reuh an buai bawk tia khamin rawn hrila kan pa khan min zia sak du lo ni chuan pui lo tho tak mai ang kan tia chuan pawisa kha pakhat ma kan nei lo ni kan bang kha ang bawk chi kan na rei tawh bawk tia keimah hi ka wait atla ka wait hi tlan a sa tur thleng hian hei ka zang ka ter tulh tulh bawk tia chuanin zah pawh dawn lo khan hemi kan khaw em nen le enge pu tu nge purin tluanga ika bet kan bet tok mai ni kan mang ang khan to a chuanin ani kha kan han mang an na te kan han mamo na te kha kan hril ta alo pel khop mai a purin tluang he karin ai hian alo pela min na hmungai mi alowa ke ni chuan hrema ina na hmungai mi alo kha te han dil tak te kha enge beisei tho tin ka beisei ngam te lo ni thil min lon pek min lon ti sak pawh kha kan bero ya ni chu te heta an thaw pui ten oma hming hi chu tawpah chei la zawka chumi chuan min lo recommend bawka tikhan ama tangkhanin pawisa kha min ron peta purin tluanga chuan a chukah khan aizawl ah chuan kan tho ngala nu te kha min ron hruaya a pa nen a tlawm zawk le pawisa kan nei lo bawk chi nen a tlawm zawk beisei khan sibilah khanin kan lut ta ni kan thlen ni kan thoh ni chuan maw ina pawh lut lovin chuan lockdown lai te ni ang lai khan kan a buai thlak ve lutuk a thil han tih zung zung pawh kha chuan sibilah khan kan lut ta kan doctor kha a hming ka hrelawa kha sibila kan han hmuh kha maw mipa na ter sang ter sang lampang ania hmai dawh ve lampang ania ma kha chuan chu chuanin kan tir atanga ka awm dan te tir rawn put te le kaluna kaluak thin pu te kha kan sawi ta engkim vaccine kalak atanga hetianga hei awm ani tih te vaccine kan rin hmelh thu te kha kan sawi vek ani bulah chuan maw chuan amah chuanin kan phone number te kan hming te kan veng te kha a la ngal ta kan thil pawh kha min zawt chik tuk a zawh ngai pawh min zawt ngun a fim khur ka ti mai hei ani pawh khanin kar ka ngaih dan mai mai chuanin rin hlehlna nei ve ni chuan ka hria ni a awm dan an chumi ni lo se ka number kha engwa nge lak ringaw tan ka hming nen chu chu ma hak enge vaccine wang ani
chu ka ring ve ta ti na ni chu chuan ta khanin test tu ti sang khamin an zia saka tam khop meya tampo CT scan kha in ti anga min tia kaluna kalua ka soi khanin ikhwa ka hian ti ting a ang ka pati ve atlingan aning a atia chuan tiput han soi le khanin i chula hian ti kha ratling ani ka ring ati le ta ni chu test engma kan nei ma i min zia tak lai vel zo ka ni ta CT scan kha kan han ti a CT scan a khan i man mora na su kan bati na tura po khanin kan soi le ani ka dan le lo ti tu pa bula han tip jar over ron ma se il ni dan le ani ya kan ria tang kha kan soi ve ta ni CT scan ti tu pa bula chuan mo chuan ani po kha do dira kha bata chuanin i damdoi ne na CT scan hi ti don chuanin in rin ni ya de yangai do na damdoi e lava in ti du thawani chuan voina hianin ati ngal theya result pot phak ngal theya nga tia mo tang kan hanin do na nau kan troi bok a borak te bok ne khanin damdoi te lo khan kan tin meido man le ho thak le bat lo chuanin borak a the se ti han ro ha kan rel ta chuan damdoi te lo chuan CT scan chu kan ti ta a result a ron chuak ama se thalak te ron chuak ta a report le kha ka chu a ron chuak tel lo ta mo chuan khami kha khwa kha atlai tak se ya i atu ka hole beisei rura nakal kan ni wang khanin private a tin me yang kan ti ta bak tong ka chu private a han kan ti ta ni tu chuanin private a kan tia ultrasound che private a chuan ala chuak lo ta tlaya a result kha chu chuak tur ani ta i chumi kan nga chung chuanin ultrasound kha kan zuti le ta ni do puya hian chuanin kan han lu ta lo fel kop meya kan doctor han mu ko kha doctor lo oma ma khata khan ultrasound kan ti na tura khan mo chuan an min kan han kan han tia a thabe ke atia chuan engna ingi local pui tang ingi local min te kan soya kan kwa le min te chuanin kan na dan te anga kan le vaccine kan rin se thu te ni ngei in be chuan ka hria ti ang te khang ka hri ta ni ma kha chuanin ama chuanin ultrasound ming a sai ma khanin thil a soi ve no lama po khan enga tinge vaccine in lak vaccine hi mithiam berte pon i a tha eti proof na pakhat an la nei lawa keini ho po hianin kan la reng hlenin keini doctor ho po na ron tia mo ma chuanin kan hoi hu me ni keini ka tu hi information na tangin lak ngei tur lak tur enge lak lakim lo khan lak be tur ti an ron ti wang khanin hi ala lo khatiang khan amang ti ha kan ring phalo sum ta ni tu chuan kan la lava te apel ko me kha ama ma doctor pui te ti khan mi pahnih vel te kamin pon sak ngal ta ni ma chuan mo ti khan na chawk na te kha kanin pe a chuan nerve tam doi tho ani kan hon le tho awang chu i kha vaccine khan kan nar pa khoi ani chuwang nerve na ti khopa na hen ka om pha ta ni chu chuan na chawk ten ke ti kha min pe a min da po chuan a si da thu thap ama in le thei lawang min danga chuan chu ba hen ka sil he ka thunga ti hian le thei me yang min ti he ni ma chuan mo ani tak chu chuanin nga tinge in ti ka change an tia hei ka om dan vaccine kan lak te ti kha min han zo tho zela ti chuan kan soi tho zela khan enga tinge in lo vakal har ve min tia nia kan ko doctorin vaccine wang ani lawang i tak lo wang te
ani yang atia vaccine apu lo bang hang ke ni chuan rilu tak chuan kan pu ke ni ai tiam zawkina ani lawan ti kha chuan kan hian ngam lo ni me aman min en khol phuta ka tia bula chuan kan pui tak em o tia ani le adam le thim ka pu kan han ti khanin adam le thayang ti chu kan tiam thei lo tia ma te trong trai na nen thei to kan pu anga ti khan min thang thei to ta ni chuanin chuan result kha kan han en khan a thabok ti ya ama bok chu kan hmu le ni chuan mà thì ama chú chuanin ai rồi doctor khang nghe aizol doctor jok aizol doctor chuanin hetiang hi enge test a tulna engma test tulna omlo ata en veka kan thil test song kha en ro a thavek ma te I vaccine shik le athil ti hi mitlong a hmu thei ni lo eng anga test na sa pon test tikim ve pon ti ula mitlong in hmu thei don lo login ở bên trên thì khan i o kha atop zo ba o khan dik le to e mitlong a hmu thei ani mà harsatna le zo ba oh sẽ thal le ze khan mid long a mu thei lo ti lai bel chang khan mitlong a hmu thei ani lo test hetiang te hi tul hlei nem poisa in siang thon zo ka ni hi min ti le te de ma kha a inge kan hrengai lo ani pon o ai zo luk tu kha min hrengai lo ma se apel tu kan ma kha angai min en khanin ui ka khongai lu tuk te min ti te thot ani tu doctor bera khan mo mi pa ania chuan kan tan tin vel kan han soya khan ani chuanin ar tu chang ka ti na hian vaccine wanga ni ati hei ka da tela chuan ka hming ka sai ne o ya kan lawm lu tu kan ni khitia hi min alo pom akha chuanin hei nge kan han soi tho ze la khan hei hi a claim ti le thei lo tung chang vela hang kan soi ta kan dok aizol doctor chuan a claim thei le thei lo tu ka hret pe lo ma se sarkara in report ve hrim hi tha a in doctor in hmu anga in kha doctor tu ta chuanin in sayanga anin in district a mami district a thelu sa seunga tute tang chuan heta arong kal leng health care ate chuan te tang khanin a bai pui chho dang kha tu om mei to anga angei nge chu ka ti thei bik chong lo ka hret lovang ma to ka hret pui ni kha atha hrim min ti wang khan o min tia chu ti chuan o kaluna bak kaluak te po kan hang soi khan hei thuak hi thuak maya hianin hian azum a om tha atiamo ama min sil dan chuan aizol doctor min sil dan chuan tumi a mor chu a thleng to ani ka ringa tia hei luna bak han luak te hang kha chuan cái chủ là cái kinh phí về cái chỗ ảnh mà lawa ngaro chu ini na hianin o vaccine kha o ni pon apu ngam thu kha hei atu ni tumo apu ngam o minga sign ngei boka min sai chuanin kan doctor hemi kan kho doctor kha motorin kan ho ta ni ina khang kan ho thapata anu khan azukal siltan ina kanin sa tawani hei ezola kan inne khani kan kho doctor hi mo ai rồi in kho doctor kha ai rồi khwa tho ni mo cho nên ai rồi là in kha ai rồi lại nu te in là rồi ti dan mo chu o karon veng anya anu te kha ani veng bula chuanan oma chuanin azukal kha anu in ani chu gate chung lama ting ka step ama ke ni pona kan dinga kan soya ni ka chuan vaccine wanga ni lo ti tara tia ni se chuan darkar ta han lang dei to nge vaccine pu phe tin tum ti ang zong deuh khan alo tong ani ni ka chuan vaccine pu lo bur kha alo di ti na ni chu ma chuan mo chuan chu ni se o darkar tam ve khan alanga ani lo tak lo wang ani kha aron ti le anu kan pe du min aron chota chuanin aizola kan doctor zo kha han dele a vaccine wanga ni lawa darkar tan ve vaccine wang ni se ti alangang
tak lo bang ni phati in min lo thanga in tin nge mo kan han ti to ni han ti le anu kan ai zo doctor bula chuan to khanin mai ani vaccine darkar chan vecti ringot thei ani nei nem vaccine tu na tanga ala ka tang kum thum huwa po lang thei ni khat nuwa po darkar linga nuwa po e thani thum nuwa po langang ani na darkar chan ve alo bit tuk thei kha ani lawa vaccine pi khanin lan hun bik anei lo sim lo ti ta a number tu min lo pe ula ti ma han alo be be do na mi ron tia ai zo kan doctor mo kan ta khananin pe a bia anin bia ani khatu ni in kan shia awang chu bia ni kan shia than chu a hnuwa khanin hemi kan khu doctor khanin anu kharon pona kapi in document song song kha lo keng thala original khai i chu ni lai tho tran ni nia a kau thak ni chu nak tu ki ju to pa na nak tu ka han ma mi ta ma hianin i helu ka du do na aron sia anu bula khan chan anu khan o e o ti me chan a thwa dong khan na pa bula ma ta in kanin bau deuh to boka tun tum chu lo bau le ni chan ka ti ve o ka tong ve na sa ve to ang ati ni cha dong kan apa bula han nam apa te tu to gen ju soi ro lo in ti ne ang chan na thleng tha kha anu chuan lo thakop me ya tia ti thil te kha kan nui dun hwa ho a thil te kha azia ka ti kan result te chu tha a tia min hri thawa hri te chu a tia anu khan mo chuan ani le anu tianga chuan engking nge alo in le thak thei alo tha tak em a isia ta irin dan te tia ke ni ai thil te thei zok te hianin an be to ni in ka hria ti ni anu chan mo an be to a ka ngai tumi chu ni lo se in thak thei ani lo a ran pi ni he a anu pa han kha zo ka ni tu mo chuan kha o ke ni chuan thelu vek to a kan ngai ta ni zu to pa ka thelu tang a ti tong kam ani ta ama tong kam nge chuan mo kan ka doctor chu chuan ka ta tang kha na the lu le lu lo hi pon an tu ngat ta anu te hianin pon hi ala du lo ka ti do ni ala the lam ma se ka tiang ema for miss call tam a mu ni chuanin onได้ไปออมตักตรอฮะมอ message หันทอนแล้วตลปะค่ะ de tura han kan beisei ni tu nge buai lai lo ni che chuan ma ro tu khatia thila thlen tak pi lawa khanin i call back a phone pick up du lawa kan ngai lo thei lo ve ni chuan tia en bi fa ke chuan han kan han chho ta zela chuan kan khwa chuan ke ni po kan ho tha ve a ngaro chuan kan ho tha ani that lam a hianin zo lam hi ka pan ka in ti lo thei lo wang tu veilam pang to chom thin ka tu na chuan ka ding lam pang put more le e more hi aron mu ve tan ta tu na hian to a ทุนไทยได้คันมอ kar ni vel liam ta vela tang to khan le lam ding lam pang ki tu mo chuanin kan han ho tha ti khan han kan pu doctor kha thelu to kan nga Ngaihthlatuten kan to phone pick up du chi lo ha kan manga ang ta ni chu chuanin tung kha thola hei ti hian kana rei to ani kana rei to bok ti a i fa pa ne kan nei to a ti hian apa hianin in pula nga ya ka te thei lo to pa kai hi chu khumani me ya ka omna ka phe in tiar le oi vela ka tho dom pon ten pa han ti hian min dom thawa ti chuan tiang ka hola le lamin kan pa min doma ai tiar na ka lu pon tu na harawang hianin nge tam toinan man ang thei European a thei ang tiang kha thin ta chuan ka thu mai del ta mani le mani pun ke in bol thei lawa kalu po ka su thei lawa kalu ka suk don chuanin khuma hianin tang thalin kan bua a sam chong hi kan da oi hian kan pa hian thei ang tok hianin
suk taka na thei lo rei nen ti hian kan pa chung te an fel em min ngei to tha kan a keima tin keima ni chung te nen bok an ron tang rwal ti khan an nei ang nge zawka na thok an ni lawa an nei ang ti khan min ron chom to pani keima ni hi ti mai ti ang chuan hei kan khwa a po mi in phal kan ta na mi tha tak tak ki an lo om ve le zela teng ho lawmawm chu tiang le zel te chuma tanpui na ti khan min han pe ne tu kan om ve no la ni tu na hian kan harsa ni kan ti tok tiang chuan sai chun zum leila chuan kan ho thla kha om zia om bak lo wang khanin aizol lampanga kan doctor ha kan bele ta ni sunday a khang ka boy le ta ke ma khai a ma tira ka ang pi te khang ka om le ta ni chuanin ani aizol kan doctor khanin hmasa khanin thil pakhat soi swal kan nei chu lung ti tura chuap kha ka ron ti de lung tu zo kan ya no kan ngai thak chen le khanin ka to ka soi swal ani chu ha ka tia lung kha alo effect dia to ani lo chuan chuak ka han effect anei nol to nen chu wangin civila ron tan tho ula civila admit turin ron kal roi top ro umin ron tia ezo kan doctor chuan mo chuanin angai na omlo ni mi keima ani ni lo chung khat le then rol tha te na min chom to ania ti chung po hian chuta hadam doina han lu le tu chuanin angai na omlo ta ni kan tan chuan tu wanga lu tho lo kan nia ti khan ezo lampang kha kan ron zena engi mo a po khan ni kan dam doi te kha ma mi ka ngai lo bang khan mi ron thak ta ka zel ta ni chuan mani deuh khanin makti de thil makti mai hi ka neya ngaihthlat na riau hi ka nei bawk ani chuanin anu te khan ron zina an ho lampang khan ni kan kho doctor chu alo wa hmu pheia ke pe chuan ka selok lo tum ma tam do in an thin ta ka khan alo han to a chuan doctor chu alo om nge ya anu khan avalu ta dam lo in entir patient aron chwa ve le khan alu ta kan le kha hi ma mi ta chuan hi thelu to em ka ti a tia chuanin thil danga soi zela hetam panga ka ti tur ang chu ka ti vek to a abak chu ma mi tama bo zui ve to mai ro min ti a tia chuanin ole a in min thangla abak chu engma hriat ru kan nei lo chuan ka kal le hma lang atia anu khanin ate ole a khan thang thei bok ti lawa ti chuan ti ma saber khan athua ka kitchen atling intia do tin ron soya alo tia chuan peini in kan hriat thuat na avanga thua ka kitchen tling kan ron ti lawa civila kan doctor khanin luna luak bak bak tu thua ka hian kitchen atling anianga CT scan tiang ati akha peini chuan kan ron soi thawng ani meya vaccine la ka wanga ka tiang khan thua ka kitchen tling ka atling tiang ti hi kan ring phatia lo sim ma peini chuan ka ti a tiamo chuanin healthcare ami kan tia anu chanu te thok teng te khanin le lo zu zia tirur he tlam panga ron thlen huna enge kan don teunia ang zong te khanan lo tia anu bula kan chung te po tu kan khu doctor chuanin dot in soya an ma ni ho pon engma tren nei lawa alo ti le boka ti dot ti kan soi lo zia kin ti ang tia phone kha phor kha la ni anu chuan mo chuanin kan doctor chuan phor be boy du su boy na ka in rol pe lo ati le maka atia chuan aizola po vaccine bang in han ti a tu wanga nia in doctor pon vaccine bang ti a hmanga lo sign ti khan anu tu ti le ta a anu khan in kenin vaccine bang ti thu pakhat ma vaccine bang ti kan soi lawa vaccine kan na ka tanga ti yang kan oma amma in ti ang wa pui tham le na hian ka ngai lo tum sima
ngei tlang sileng ke ani lo chuan hi hang kan hi in kan soya ani chuan alma khan alo thiam le alo thiam hnem em awang khanin thil a hret thiam hal zum zum chu wangin vaccine wang ti in kan group thei ta ni ta in am kan thang le ta mo chuan o le ai chuan min thang batla han tiama se o le ai du lo wang han anu han chuak maka tia chuan an han thui kan han thui ti khan o kan han hriat le chuanin ma mit lama alo la report o song lo kha lo nya ari tin hi arim lu tu kani atang khan harsatna lo ama hi ti mual pawh hi kan du ani lawa ati tura ti lo wangin kan ti tur hi ke mang kha out pa pui ve mai ni ti hian sarkar hriat tuina ka du wangin i chuan han lung po a oi lawang ti po a ringa i mate angai miau sia dam hi ka du ve ni ke pon nat hi ka du bik lo ni chuan i mamit lampang kan han zo khanin an han zo o han zo khan i in kho doctor chuan alo phone nge ya ma te i vaccine wang ani lo i in a ron sui tu wang a register lo kan ni e an lo ti ta chuan kan lung hi a oi thei lo ani oi lo tak kan ne tu na han ama chunga khan ania kan ti dang zu tiang a he engma ba pu na tur lo chuan tiang kan han buai neu neu lai ka ra khanin man zana khanin dam male nurse le fourth grade pakhat hi an ron lut te hlol mai ni kan ina hian chu ni danga chuanin naupang an dam lo le ti le engemaw vela injection ngai kan ko ani lo an lo kal ngai lo trim antic an lo kal ngai lo top mai ni i kan ko pan an rong kal sama an trom ngai ha nom lo an ti ba khan han man lo kan rong kal sam zel khania ngoi ring han an ron luta ka in hol phe ni ke sitting room lama chuan uma chuan thungin kala patia voi khatna ko khan min thang lawa voi thum ka zo na chau khan min tang hei chenam ma kan kal lo ka an tia engei lo ti do na patia engma ti don lo ve aram chang ema kan lo lut nei nei an ron ti ni mak ki kan ti lu tu ka kan pa pi hian choro nei pe tai ani zuya ani po khan ngai thalo lom ni in tia khatia nge mon ni le ti ni chuan ngoi ring khanin thawal an chuak le ta an chuak le khan ka pa u zok bula khanin boite hangko le te mi pa zok kha an lo le luk te ti yoro katia akawarun le ta ta chuan hian in epian kan thu chuan ni danga dam lo na wang kang ko chau ni la chuan in ron kal ngai lawa zan in hian enge in rong pal than tu nge ron tir cheu nge thil hriat fia ron fia du emo thil ron hriat du in nei mi ka ti tak mak makani ma kham chuan nei lo ve kan lo kal mai mai an ti deuh te tla tan tiang khain om ngai lo ani ke ni ke chuan o ka oi lo enge mo ron ti tum takin nei a ngai te kat la ti pan thawani chuan ne kan dam lo tum tang ve an te ti kan thila ke ni hian in engma hi enge khatia ron ti ha kan nei lawa ai zo lam panga tanga kan doctor tina an tong ka chuak le an thil choi le kan thil tuma ba ngai tianga enge kan dat na tung tang po buai ani ta tempe khan hei a in rim ni lovin ka soi ta ke ma khana zong zong mi chuang lovin mo chuan chuak ve le mei boka kan soi zo ka chuan kami ma khanin hei ken tha te le eng ho hianin ezo thandara hian report vela an yau hian ti hian harsa te an tanpui china temin ron tia training zo inspiration a temin lo report ani ke ma ni kan nat na wang te le kan harsatna wang te kan in lo tia khanga khanin thandar ho po khan an lo zo tu ni ti kan khuthung a han mel shat ten nei ve bok ta ti kan an ron zo twal zel ta chu ani midang an lo zo kwal kha chuanin ni an vaccine ala ka tang khan ti hian jeng ang hian ama he oma ti in an lo thang ve thau ni chu midang pon mo
chuan hman zana kan milna sokal te kha ai zo lampang atanga ka hriat le dan chuanin thandar ho te lo tir ni awm angan tung kha ka hre tal tawa maw chuan engtin nge an lo han sawi erawh chu ka hre lo ma se thandar ho kha enge an hnung tawlh ta deuh ta nih chu min ron ngei chen tu ka tirah chuan alan dan chuan aizawl thandar ho khanin anon entli thlai tir ta ma se report dang deuh khan thil ani mel tero chutianga chu tia ang chuan an ron sawi deuh tak ani ai zo lampang khan maw an ron sawi vuaia sawi tiang duh ngam chiah si lovin chuanin ai zo lampang atang bawk chuanin ka pi kan pa pi hin ron phone ta tamdawi tiin ka thang ta ni kan lu hi an nalu tuka chuan Tadi chu aizawl atangin in papi chu anon phone ti lo ti tura khan ai zo chuan la kan pa kan pa thung te lampang hi nursery hian ta maw ti chu chu aizawl ho khatiang thu thang han tir tu de kha man zan ron leng te ba khan vani thei lo mel ve tero ya lakina la zo chiang ai ni chu aizawl thandar ho chu la zo cheng la eng chiang nge an lo report ti kha tero ya chuanin chu cái lampang kan pa thung te ha kan han beta chuanin an ni pawh khan damdawi te in lo vadi la damdawi ina an ron tia chuanin damdawi te i ti a pawl in khua ah khan pawl ho an lo kala chung te chu damdawi leina tur pawisa i lo di la temin ron ti ta ni ke chu thei bawk ti kha mak hi ti engtin nge kha ang dawt hlum kha an engtin nge lo hre khui tangin lo hre kat ina ti rim na tuka chu keimah khan fiah ka duh ni hlui thuah ka duh ni top mai chuan tunge hrilh che tia kan han zawl sawi tu a hrilh tu min hrilat pe ha ka phone ta nghal zel ani keimah khanin chuan chuan pakhat hmeichhia intling hi a tawp khanan ka pe hmuh ta nia thandar ho kha chu awn rawn sawi a kan pa pu te nen ti nge kan thian te nen tekin hmel hriat a khan rawn sawi a man zan pawh chu an rawn kala a ti zo atah khan maw hetiam mai an rawn kala rawn tih zoh chu pakhat chu sawi thun zawm chuang mi a lo ta ni chuan an rawn zawt a a ti leh ta an rawn zawt khua mi te pawh an rawn zawt kual a tia hian ka hre thiam chho uar uar ta ni ani le damdawi ti in ka thang a hei tunge hrilh cheu chu rawn sawi nge ka tia khang ka chu tiangin kan hre lo ma se i ti reng ti ang pawn an sawi chuang lova tiang zawng khan a rawn sawi ani le tunge sawi tu ka tia in melnar sa phone mai rawh zawt mai rawh a hre tiang a rawn ti ta chiah ni chuan damdawi damdawi in lo vala a min tih pawh chu chiang takin kan sawi chu a tir lam ania doctor khan a chhawkna min chaw ni strip khat min peta drama dawn min chawh ngei ni ana ani kana ani keimah kha ni khata han damdawi te kha ei zin ni ka neia zana le ni khata voi ni khatal ka elo chuanin ana ngei keimah hi ana lu tuk nge i alo thriru te pawh tila in tong lova in selo ka ti mai keimah hian ka chiang mani ma se tong ve ula ka duh chuang lo chuan damdawi ha kan ei zoa doctor hemi kan phu doctor bawk kha kan bele ani chu aizawlin en tir tura kan chho hma ni maw chuan male nurse chu awmanga lo vala ula pakhat chu lo vala mai ro in sawi mai dawn nia doctor na ti in ti dawn nia tia chuan kan pa leh kan pa hi an kal ani ngei an pahnih in maw an vala a chuan tah khanin an rawn hawp phei a tikhan han awm leh mop mop ta chuan damdawi na chhawkna kan ei zawh ah khanin kan han phone leh a
chuan ui to lawan lo tia chuan voi thum vel chu kan phone ani keimah ni khan lo chuan chung vel chu mail na chu mani chuan ka betang nge ni hi ka record don nia min te record ri chuan ka tia a record tura ka ngaya ke chuan ka ring le tewa aro tia chuan min ring hle le mo ring tel lo mo midang bula dam doi ti angin min soya min ka phone la ve khanin ni izo lampang atangin dam doi ti angin min lo soya nangma hi zo tiang tu te mi lon ti ta sia tu kha ka soya in bank ka serin he tu ka ring he ring tu tu tiang eng ma ka soi lo tu ati ma se engkin nge khati dam doi ina doctor sia tu na nge ya bala ro umin ti te kha tu nge sia kan mel nar se ke le kan pa u ta win kan sia an ni tan tu ma nan soi ni ala tu nge soya atiang pulong mi te khan active kan actually du yang mà se ama atang na boka in chu tiang chuan a phuah nge in doctor chuan in chu tiang chuan ti tur na ti po chu hriat tor lo ni chu te na kina chu chui chian ngai chu lai ring hot po chu ang vel khan me chuan ti khanin in lama te po ti kham enge eta mamit lampang atangin an ron tia nge ka file ka document song kha an mudu an ron tia ma te thil hi keima han ti pop hi changam lo ni thil dai so hi ka sau ve thau ta ni tumo adigalo ma te tu na po hianin on tina ka soi tho kan doctor po hi kan ti ang ti moi po hi ka tum ni lawa ka du lawa ma te atira khanin kapu min thelu sakro kan tia kan dila enge file te thing pun ti khan ala enge ala han ti mela kan chuan kha thelu tura in soi thelu du ti lo lai kan nora phone ala du to ti lo ke ni kan mang anga ni to kana poisa kan nei ti lo kan ri thei ti sarkar lampang atang le how tu lian zo ka tang enge motak ti thei a om takin ti beisei min thelu sakro ti kha kan ni tel buk ani chuan ta khanin ati du ti lo kha chuanin kati ti ngai ni me ya kati ngai ya kati ani me ya ti chuan min hriatpui chu ka ring to sarkar chuan to nia lung oi lo po ka ringa mate lung oi lo the ni la ani lo ka ti na chan chu adik thap khang kal se jong kan buai thui don lo eng kim eng ma aman buai na tur nei lo ke ma ni buai na tur zo ka ni the lu eng ang po ni the vaccine wang ani emoni lawe mo kan du ani chuan lo tu soi mai se trong company khatle har sam lo ani tak chule chuanin tuna khanin in tiang chin chu in doctor ha chuan in thelu to in hril to chu chung chan lo chun jom to lo ti na hani ta te ro ta han pot chat lok chala mo pe din khami chung chang kha in chan chen kan lo hriat khan chinai soi kha ka lo thalo wa tir khan in MLA in atira in biak in MLA purin tluang an lo tanpui chu kha khami wang to zo khalo ni don ka mani khan in chan chen ka hriattir khan aizola doctor thonei tu te fil hriat ka tuma chan thang wa ka betlang lei thei lova atopa chuan in MLA kha ka betlang ta ringota chan chu tanpui ngai ni na zora wangin ka hril khan action khalo lang hala mo purin tluang khan chuanin health department lampang ho tu te kha health department lampang ho tu te kha lo hrir khala chuan anni khanin atu lang an lo chun zom ni ka hria amara chu khami ma kambia ko lai khan in khua ni lo in district in immunization officer ka be boka immunization officer khan in kho doctor ina hril awang kha a hril dana zir khanin alo ziak lut lo khalo nia wala chuan ziak lut to tura ka beisei a chan chu ka mane kan sei do khan vaccine la no thil thleng re medical thil thleng re kha
anh em oni lawmawm fin fiat na lawmawm lawmawm an chin che tur nia nang ma ni nge nang ma ni pon chin che turin record turin report kha thelu khain du chung pon an lo rat thun lu lo kha nia maro chu tura chan thun lu to tur ngai la lekin aram cha lo fin fiat te pok tu manga in bial to mla hianin anga isa khop mai chewa kamu dala chuan lawmawm pok atia tiang ni chuanin in enkol social na po atu langa tanpui na po bial mi pui harsat na tawkte ni namin engeni pangchang tak pon han pan le ngot nai wala ka akong pakhat ni de pon langa in doctor kha in kho doctor kha nakina thunei tu te na chung thu ngai tu ngai ni kha achan chu ati lo tur tam tak ati adina ti tur tam tak ti lo boka chuan tuna khanin pinne itna chile sei kha lo she lo le bok chi ikut ding lampang le ke ding lampang haron changkwang lo tan ti tro tin nge tuna khan iom om dan tak avei ading lampang kha amu chavik mo zamur ke mu ang pangai ang kanime na tha mu hang koi na ko ti tha to pa ti chu atira na twala atira avei lam amang khana ading lam haron am chho ve tan ti han mo thau ve lam ding lam pang hi ron thau ve lam pang hi chu sa khania ana twala hi tan hian ka phar ve te ya zia lu tu ka maru tu na thwa tan azo chang le me kan tia no me nen the tui sau den tui sa den kan hanin jet le tin hi anom na tu ha kan zong ve ni tu na sok na ei ting ta kan ani tak chu ni hemi hetiang hi kanan kom du na chan che po china atira soyan khan nang ma biga hianin sarkar doctor chu ni lo ba tero aizol doctor ka doctor ina ena hei vaccine wa ani tia afin fia na ziak me wada lawm chun le ama saber po ni ngam tria i oi lo mai theya hatiang ang harsatna talk hi nan lo mel thriat chho nu la hei tu nai te hian ka han biak hian doctor neran kala tamdoi an kala thil dang dai khan lo pu saka antina vaccine an lak nu atang rei lo te harsatna lian tak tak tok tele hatiang anom po khan doctor te khan thil dang dai khan pu sakani vaccine kha an pu thei lova an pu lem lova wara chu dang ma chuan kha ten kha chiang takin doctor lo pu sak che ziak me wen se khan lo da to ta ei bizarama exam ya tamzok chuan vaccine kan lat to nin alanga sarkar thu pona tanga an hu dan cha mar chu engmos angeni za somvel nge tiang khala lo te pona mahtin first dose la second dose la lo te po an lom chawanga nang kha vaccine hei han sei ko la chan chu vaccine chung chang hian australia rama poni america te po uk ram tina ma hian virama te poni hetiang vaccine that do na ataka tong tu de la tuartu te na in sei po hian in nial na hi atop thei lawamo oim lo khope chuan nangma tunai ronins nangma chan chi ron soi te po tam tak chuan hoi sa lo cha thil dang wang an yang chu in khoa in male nurse te pei chuan dot nen tak me ukhan apu kwal tania chuan khatianga vaccine do khani lawa I do lo wa ni la hial zawka nia tro chuan harsatna talk che harsatna I to hriatpui tanpui na chu sei lo hriatpui na po khai dong hlei thei lawa dot ten pu kwal ta che kan du ber chu le poimo chu hetiang vaccine lak hian luna te khosik ser te ban na te khatiang kha om thina then tam zok chu te taila an thatpui le mai an dam chuak le an dam le mai an ziam le mai harsatna nei lovin maro chu nang bang chi harsatna lian tak tak harsatna tak tak
harsatna lian tak tok kha in oma tin soeng khan nang ma chu lo po hai kan mu chua bel zela khatiang kha om thei ani ti kha kan doctor te kan health department thok te hian mi pui ne na vaccine lama khan an thil tura kan beisei a achon side effect om thei ani wang khan chumi chuan thilanga harsatna om thei le athatna po khom thowa athatna chu covid laga khan tam tak chu aveng boka khami pani ni kha chiang ko ta kan thil khan mi puin ala tu te khan du thandan siam mai dona chu India sarkar pon voluntary ti chan khani ta te ro tu na khanin atirai sei khan mo pidin din kalau chin che a I engene vaccine la ma khanin khami thana thin zo te kha thana thin te kai shil ta te ro engene harsatna thei ngem ti ni zota izo khanin harsatna thei lo thalu tuk tiang zo han shil ta je ti an chinga I nar na I vaccine la avanga dam ta po hin omania tu ban jan eng ma lawmawm na exercise ke ko la ro oina la sim min ti ani tak chu ni khang kha ni hei eng lowa asap tong jan atam hi an ne a valid consent te informed consent te om je chu vaccine thatna le vaccine thatlo na zong kha ala tu ne ra shil hriat ti kha ni khang kha athatlo na khan thil lo che athatna lir khan thil che te tiang che chan mizoram la tam zo a zong do tho hin yang chu khatiang mizoram a chau pon lo tak chan he Australia ra ma ti ponia Australia ra ma hianin hetiang nangma ni anga van duai hi enga moza da no ma min nge ma ni do ka na an sarkar ne an report na chuan sing saridon kha khatiang harsana to kha report kha lut to mo chuan kan en thaden den sina vaccine an la na hmuna thingal te kha an lom hial kha alom kha lo nia mi panga lai lo ma chu panga chu ne noi som hi panga makta do som hi panga pe jana tam lo ma ra chu vaccine la na hmuna thingal kha il serious de mai na TV khoya ma report om lova sarkarin khoya ma pong lova mara chu report kha lu wangin chin chia lo thei lova ta lam na ni lo thei lova mara chu high fake ha nga ya den chuanin khatian kham mi pui chuan thria se chuan mi zaru porvel thi to ho Australia ra man chu ka chei chumo mi zaru porvel thi to ho khan kala lo wangem ti ngai to na an seng non mai thei mara chu seng non man lowen eng ma za chu zaru porvel ta kria zat kha ken le lo chuan ka chiang che lo ba chuan chu se khan mi sing sari porvel kan har na rong thot to ka ni kan zane kan han tumbel chu nangma testimony te mai nangma ton nge atanga min thil te hian mang hian kan sarkar ho tu te le doctor te le tin zora mi pui ten e vaccine chung chang a hian an la don ani chuan athat na zong te athat lo theina zong te kha zir chiang se ngai to chiang fa sa se chumin ho chuan du than na fel tak inform consent kha ang khan la se ti kha kan du a he covid hri lenga covid hi a hlawm lo ni lovin hlawm thei em a mi la ka in vietnam sarkarin vaccine ti khanin vaccine lang pe pui thla ka a tha theia in vietnam na tha theia tam tak chu venga ngai thi pui lo bokan covid kai te kha mara chu saying khanin covid vaccine kan la don ni chuan min pe tu te khan a that na le a that lo theina zong le a that lo na thum to ten hei tu la pe jon nangma case ti to mai la nangma case zoram mi pui a share to a hemi hmang te hianin mi pui ngai dan lo siam se ti kan du ta ni chuanin chena ha ka zo pai chu pidin dos khat na nge dos ni na ilakha dos khat na mo lak le khatu kariru to lo sum ma dos ne kana ka tia ko om ha la wang han a vaccine wang ani tia ka tiang wang khan ka ngai sak to lo sum ani ni le dos ni la lak le kha an sei shim in PHC kha in sub center kha
la le tur hanin nur na em chu an ni po khan an nei to em chuang lo inge a staff te hawa tang khatwan mo I ma se hei an han la le tur min nur na nge chu ka shirawa chu tiang khatyang po chuan uma ala a ni na he chanin I a re de sin ti ang te kha min soi mu le thawani chu mo ani o mo ma se katung to lo bur ani me ke ma hian ani tak chuni ha chuno mi mal du than na tur nia so in khanin when I hear in India ram sarkar lai pui Ministry of Health and Family Welfare website kan en chan vaccine la hi voluntary ni ti na la injia kula in March isomni pathum khan RTI zone chang in India ram sarkar lai pui Health Ministry in vaccine hi voluntary ni vaccine la hi ma di du thanna la khani ti luina ni lovin ti nge tu ni lovin me na du le du lawa adu la ka du lo la tu ni voluntary ni ti khan on nem het to poka so on chali din huna ma te khachuan ni hate han soi mu le chipo ni se dos khatnai ton kha atang khachuan la le chi ngai to lo tina ni ma ngai lo tok ani tak chu ka on lo sim to ni khate khan mi zong zong om lo ba ma chi thilom the ni ti kha mi puin hria se sarkar pon mi pui kha hria se tin tura chuan nangma case big pokha AEFI an lo chin chia to tura beisei la takina mi puin kami nangma chau lo po khan lo chin chia khan kan hu thei tura kan beisei kan mu thei bula pe jon takina rem changa en ho de po kan na lenga mizorama engza nge khatian halo om tikte tian chuan kan ngoro o kan tina khan ka soyang ka ti kan soi lo le pakhat tu mo khami ke ma aizola ka in entira khan kan doctor khan mani ya po me tia leirol pakhat ti ron kala tia inge ani po kha apan hi te thei lawa ti vaccine lak na lam khamo ate thei me lawa tia o chuan inge akngonga ti nge khoi lai kitchen jam pathum jenga pakhat ti alo bloka tia vaccine khan o chuanin akhami khong han pipe kan thun pipe te kan thun na ti taing ka sia a ro re to ne ti vak khanin hi kalo hriattiang na tu tiang mi si te po tu ka sia atin inge bong kon nge bong kon nge je ma boka chonin nu pakhat la senior ni in ka sia chome azor thina vaccine la ala ka tang khanin cho che e the chome sim eng anga thlai tharlam po ni se avol chok nga le tu ka sem boka o kan lawin zong ve ne ne hemi kan khwa nge ya po hian kalau lata khachu apoi ngot me kalau la khera ka ban hi ama angin rit ka toy thei lo ti tok po hi ka hre cheu me ani titia ti po chutiang chumo pe din iron soi cho ta ga chuan in khwami de pe chu te khan in pop thering ta khate ha sarkara hriattir report se tan sarkara khan report ani lo chuan sarkar na shilova chuan en kol na dik kha adon lo thei ta ni chu chuan ni nang ma nga harsatna tok turin khwami ni lo mizoram mun sang ra pon lo theia chung ho voina late emo tun hai late tin nge ni thani khat kal ta te pon yang chu khatianga la khate harsatna tok an lawmawm ta se an hera ngei cha du ka ta bon viau me thei ka zia ka on ya tian hi mi puite ti meng ka mi zo puite o mi zo lo po in lo mu ni chuan tuna hian ka om dan hi tiang ka soi ve ka tip tir takin ka hrir tia enge vaccine kalak wanga ni ka tinga ma kai pon kalak main tiang hian ka om ngai lo vaccine wanga ni ka tinga ma mishing hi kanin anglawa taksa tu wangin in ni ve ve kerang ka tina ani chuang lo ma ro tu tim khur that a tha a le o hetiak omin mu a in la ring tok lova in la du ngei tho ani chuan ma ka soyang khan o test tikim in tak sabung sang kha test ro a fit le me ka fite i ka fit vek to e ka tha e ka la thei in ti ang chin anga po khanin lawin fit vek po ni ula
tumia po tan chi takin la in ngai tua le zol ula he mi vaccine hi i sia zaw tumin enge o lo ngai ven tro tu o ani lo chuan la lo ula ka du leo ke chuan kator atang hian arap thau lu tu apoi lu tu i o sarkar hriatpui kan han ni lo na ne ri thei nen phei chuan o in enti na tu na han paisa kan nei to lo ni kan in mang zaw to pe ma ni min han pui nang ang te po tian katwar top mai ni sarkar hian in ti dan min zon sak thei chuan in lawmawm tang ya kan tai te kha sarkar thunei tu te hera mi hi kan lo thlen non le nga ni sarkar lam atang tanpui na on thei na tu po kan thei to len kan lo ngai to don nia o chuan in le thil thil han je tel zuai du kan ya lo chu ka fela o lom chu han soi ve zuai tu na te kan nei ba ka i hemi kan kho staff ho te kha doctor ni lawin staff ho te kha engma anma nia problem i hei enge han poina tiang han huat na machine nine kan nei lo chu ti kha soi ka du a le o kan lung hoi lo na pera du i kan nat na i kan hemi doctor na a the lu du lo sarkar hriatpui kan ni lo kan manga ang to kan harsa box ti ne na khan khatlai tak kha kan lung oi lo na ati du lo wanga ti kan ni ti kha mi lo hriat sak ula ka du a ti muat pho cheu hi ka tum ne lo bania chuan o khami kan na chunga khemi kan khwa hi lockdown an nia ti kha min ron swai don in gate po na te ti kha min ron lama heta tangin hi enge pick up in min da phei ani gate ta motor ten khatianga khanin hi enge hemi kan kho an min kan soyangan holo tura ngai la hemi kan khwa VLTF lama tang pu do la hi kan ti poi na mai hi alo en ve nge ka ringa tan akan VC lama tangin poi te te kan ti boy na sa ni le kha siam chung cha nga te ti me yang min siam sakru te phone ni na cha nga te kan tiang kha tiang chu ngai kan chu ti re an ma ni ya min boy pin sa mi ti lo mi ti dan lo ang deuh ten ti me yang min ti sak thina kan lo ma chan MLA purin chuang hi ka pak lo thei lo ania abuka min se ngai lo ka tiang ar phone na tanga tan pui na mi rom pe thei tu mi sing ang kha tu ding rang se ka du e chuan i emi bial tu tan hi tan bial tu hian reng se mun danga hian lo se ka du mang an na kan hril thei kha apoi mo ani tu wangin vote engki ma po hi lo don ta se engki ma po ni se ke chuan ka vote te lang thawa tan min lo recommend tu urin tuanga bula min lo soi pui tu kuma le na hi engki ma ni hi kan ti boya ka thuron le thina ni boka o chung te hi tu lom sa an hrianga ma ni pon engki ma chung kha thau te on min me chu kan soi seng lawa lom an pula o lom thu kan soi mol man ni emin ngai sakna ron je ve zo du a ko kan pa hi ti le lok teng kho ngai kha gom aha ani e inge kan no ri thei box tia engkim angai to anga ya na thuk thei to box ti lawa ti kan thei ang tok tokin no pang alo doma in bwal ke thlengin lu suk sak ka ngai ni in chung zong zong nen se in ti kan a poi ve be ma hi o nikal tang pa hana ala en bokanga to tu mai pa ni chu ibula nen tan pidin in tor na hi ana ma ana sa ba hriatpui lo zoram mi pui ina kan hriatpui cho hi poi mo tin poi mo cho ai poi mo le cho sim doctor te ama nangma enkol tu te na ani na ngan hriatpui cho hi kan du pui cho a tin china khanin isoya I harsatna kha vaccine do antiang chi hei sabra chon anti vaxxer ten tia in pu mo na la tia in te na han be na sa khop me zaro ma pu han lo tin sa thawa atiang ang khai ni lo ti kha I alak tu ni na tang pa long renga vaccine do lo wang ni la kha ne do lang chi la don lo kha ni ma se ilak nu tang ka teng thil thlenga wang men mi pui ngani warning na ngani chu in sai China ni laven in khul tu in chana ni ta chuan khat tiang lo om ve kha anom nuala anom nual thei poka khat tiang lo om ve nom chuan in veng sub center in report vat ula in sub center tawkte khanin nangma ni BL2 immunization
officer doctor te hena an report lenga chuan chumi chuan in Mizoram state immunization officer Dr. Lal Zomin hena an thlen lenga chuan in Angin district state dikan mithiam le doctor ten en howanga chuan in din mun kha an no clear ho theidoni so in khan in report lo chuan sarkar na shelova tin doctor te hen boy em kan hria immunization lampang pe chuan boy le zo amati turnia chuan jon harsatna to vaccine lak wanga harsatna to kha dar ka chan ve nu khain aum theite me wani ti kha shapot taila chen doctor aizol doctor na lo hrilang che khan nikni khat kar khat akum tam nu apom theia chuan jon taksa in en angani in vil te popoi mo mai theia harsatna to chuan doctor nena hami harsatna to ka in report mai ba ka vaccine lak nuwa harsatna to ang chi AEFI tia sinchiani theinan khanin in report ngai ula kan duani so hei zanina bidin de hun that tak min pe sayang khanin poison in nangma din hun nangma it to nang te min sila ru chepui ni soilova in doctor te po huani lova mara chu in din hun kha inal so pui du wangin le mitam tak nangma anga ding te ai o poni yaw chok ni kan sia chunga an lom tak zata wai sanai fa kom kan tia in harsatna to pathian pui chause la chung ipasal kha fa kom khatil le bai ke pai pui fanau nei ka ma fa pani kan ne chang chon pui dam lo chang te po ma kum beta dam lo chang te aboi thei me mani in pa din mun tur kha thuit ta karon thia theng pui nga ria fa kom tak zet ni eng poni se dam doi lampanga dam doi lampang en kol te emo atu langai en kol chona ka te ngai nei chau zel theinan a thengin nan rangani malak pui chau kan tum chawanga hemi in chatuna chanchin soi te po hi so nei tu na than pai kan the lut lenga an lo hria ta an lo en ngai na tu hi in kho doctor po kha kan lo pedon bok ni ani hian ngaihthla thara sena aru asiam dang lam thei chuan du tu samania chajin khuwa thu nia doctor ani bokka ain kol thei chawkha ain kol thei chekha adu ber ni tero poni sengin ni kain kom theia lawmawm tak zeta kain kom na tang yai betam takin betam tak tangkaina an lo chara nge film khunan te pon lo man lekan sarkar ho tu te lekan doctor te pon thil ni na chiang zo kan thiat te mi pui te pon min shil theinan ani ngai kan beisei ani kan lo lu te ka mang tha phot le